Kan hlim hle in ka hria, kan ril ṭam tawh em? Kan ei ṭep a nia. Engpawh ni se lawmthu ka sawi hmasa duh a, i keimah mimal aṭanga lawmthu sawina leh Education Ministry hminga lawmthu sawina kan lo nei ang a, pakhatna chuanin Education Ministry a chair tura min tih khan ka huphurh em em a, ka duh lo hle a, amaherawh chu i Pathianin thawhpui tha tak tak min pe a, member tha tak tak min pe a, an chungah ka lawm em em a, engkim zawk hi anmahni Remruat thiam niin kan kal a, hei hi lawmawm ka ti lutuk a, kha kha ka thawhpui te zawng zawng ministry member te chungah lawmthu ka sawi duh a ni, vawiin a hlawhtlin theih nana nasa taka min puitu te ti vek zawk tu te an nih vangin ka lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, tin lawmthu sawi tur kan nei nual a. Pakhatnaah chuanin hei mawi taka min vawiin ni min cheisaktu hi nula za za leh tlangval nghak te an ni a, an chungah kan lawm em em a, hei a detail em em a saum bur te a awm a ropui ka ti lutuk a, an chungah kan lawm. Ministry, Education Ministry hmingin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Chuanin i kan program ti hlawhtling tura naupang Sunday School lampang te an rawn inchei mawi em em a, an rawn zaithiam em em bawk a. Naupang zawng zawng chungah leh an zirtirtute chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Kut lo beng ang aw. Chuan kan thalaite hah takin an thawk a, engkimah min tanpui vek a, an chungah kan lawm tak tak a. Last minute deuhah lam te kha nalh deuhin an rawn ti chhuak thei kha ropui ka ti lutuk a, an chungah kan lawm em em a ni tih kha kan sawi tel duh a. Tin, aw kan nu ho ina program tam tak an rawn siam kha a ropui i hnam incheina te mawi tak tak kan hmu a, kha kha ropui lutuk a, nu ho chungah pawh lawmthu kan sawi nasa a ni. Chuanin i Lawmman sem hmain lawmthu ka la sawi tho ang a, hei kan lawmman sem tur dollar 50 diat diat hi budget a awm mahse kohhran pawisa hman hi nuam kha ka ti em em lo va, chuvang chuanin min sponsor sak tur te Ka han zawng a, kan lawmman tur hi i mitlawm ngaite Pu Thuama leh Pi Zuali min sponsor puitute chungah kan lawm a, Pu Tete leh Pu Numami te chungah kan lawm bawk a, Pu Sawmte leh Pi Manguri Chungah kan lawm em em bawk a, pakhat ka sponsor ve a keipawn chu chu te min sponsor sak tu te chungah kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a, tin eitur lampang hi Mizo deuhin kan ei dawn a, ih Pima Ma ma dini a in a thil siam te pawh rawn donate a, chuan ropui deuh ka sawi ngei ngei ngai pakhat a awm a, kan han tih tir khanin Pi Main artui chhum rawh se an tia, Pi Ma dinin Umai artui chhum chu kohhran ei tur leh nghal chuan a ut vek ang a tia, mahse vawiinah hian maw Ka tum ve nasa lutuk a, darkar khat leh minute 60 ka chhum a. A ut, a ut ka hlau lutuk a, tui ka dah theuh a. Ti ut miah loin ka rawn chhum ve ania, ka inchhuang lutuk kut ve ang. Ko, kohhran record a awm chi ngei ngei a ni kha. Pi hmain a tui a chhum ut tawh lo tih kha, dah chi ni lutuk tih kha. Um. Ka inchhuang ve lutuk ania tih kha kan sawi tel duh a i. Arm wrestling ah khan Sponsor tu pakhat a awm e tih kha Pu Pu Zara. Aw a ni maw kan van lawm em em ve kan lawm lutuk e aw khang kha kan rawn sawi duh a i hlim takin hun heti zatin kan hmang thei hi Lalpa tha a tawngtaina te kan hlan a hlim takin kan hmang zo thei hi a lawmawm ka ti tunah lawmman semna kan lo tan anga min sempui turin i Pi Lawmi ka sawm duh a, Nu Dani ka sawm duh a, Pi Hlimi a la awm em? A le Nu Chhiahliani a an pa a lawmman min lo sempui turin ka lo sawm duh cheu a, mipa lam chu pa deuh ka duh a tunge aniang inbuan chak ka mi min sem sak tur khan ka pu kha i lo chhuak tel thei em? Ka pazik lan chu Mister Saptawng in kan sawi ngem? Tikhan ka koh ho kha khawngaih takin lo chhuak ula min hetah hian min lo din sak ta che u. Nudani Lawmi leh Nuchhiahliani. A vawiinah hianin aw Mi zawng zawng hi lawm an dawng tlak vekin in inchei a, a ropui ka ti naupang te. Aw. Kan lawmman hi i category pahniha kan then a, naupang ho hi Naupang te te hi maw hmeichhia leh mipa a inchei tha ber kan peng a chuanin kan teenagers ho kha kan teens ho kha hmeichhia leh mipa kan pe bawk ang a chuanin in inbuan chak ber kha. Kha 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 chu ka confused vek tawh a Pu Thuaman lawmman pakhat kan sem a kan siam a Pu Thuaman a dang a belh niin ka hria a chu chu ka a rawn chhunzawm tawh mai ang chu. Nu ho i pek tur ah han kal a mai ang. Okay tunah chuanin i kan naupang te zinga hmeichhia a inchei tha kan tih ber Lawmman kan lo sem ang a, chu chu Rose kha a ni, kut i lo beng ang. Kha nu dan lang in lo pe la maw? Chuanin aw thei ang angin kan lo en ve nasa lutuk a, tiang hi ka tih thiam loh ber chu nia mahse detail hi kan lo en ve ngei a, mipa naupang te ah hian Inchei best costume chu Hmingmawia Bualte fapa. An awm em? A nalh ania a lukhum te hi maw Mizo thil te hi rawn khum a hei. Pastor Pastor lam sawi tir a Pastor lam. Next next cow. Kan va lawm tak em. Chuan kan youth ho zingah hianin Thlan hi a har khawp a, amaherawhchu winner kan nei. Chu chu Annie Vanlalhruaii. Annie kha awm em? Ka hruai tluang. Lal. Helam awm a. Kan thiam tawh lo nia. Chuanin mipa hi thlan hi in nalh vek a, tha vek a, engpawh ni se Lalthanvela! Le tunah chuanin inbuan chak ber kha tunge nih pawh hi kut kut buan hei hi chu pu thuam a hi ka ka pe mai ang ka thiam tawh lo a a tunge chak ber pawh kha ka hrethiam chiah tawh lo. Pahnih awm a pakhat chiah kan siam a. Pale palian ah a hmasain palian kan ko anga palian a lawmman pakhat na dawng John Sawmtea Sailo eh Sailo in lala a sawi hi nuam a hau chhung awle Saw lam saw a hawi lang. Chan la phawt rawh tiang chu. Thi awr ve tur khan nei na nge? Aw nei ve lo mai. A lo awm e. A pa lo kan ti deuh a, thi kan siam ve lo. Awle, pavalai inbuan chak pahnihna pakhatna la tu. David Sawma David Sawma come on lama an chak hei na kumah pawh an la inbuatsaih leh dawn a nia a lawmman tur hi heta awm a Kesawm nga ni. Woo! Heta heta. Oh. Heta rawn ding rawh ten chu. Pu Kianga kha. Kan lawm e. Lawm e. Aw tunah kan hun te kan lo ti tawp dawn tawng a, ih chumi hma ka sawi leh duh chu hemi zawhah hianin ruai kan ṭheh dawn a, Mizo takin ruai kan ṭheh dawn a, kan zavaiin kan ei dawn nia tih kha ka lo sawi duh a, chuanin ka sawi leh duh bawk chu.